ZPM Official YouTube channel lo thlirtu zawng zawng te hmasain chibai kan buk a che u. Vawiin October ni 15 2022 inrinni hian Zoram mipui ten vai hming kan hriat lar em em thin. Amu Mazumdar-a boss nia sawi Burma Kuvarawa sumdawng pawl zinga a hutupa ber leh meizang hlaptu Musa Ahmed Nilam Bazar, Karimganj District a mi chu Assam Police ten kum khat chuang an veh hnuah Silchar Airport-ah an man thu Silchar atanga tihchhuah chanchinbu Barak Bulletin chuan a tarlang a. Cachar SP Numal Mahata hnen atanga an thudawn Barak Bulletin in a tarlan dan hi sawi thuak thuak ta ila. Musa Ahmed hi India ram hmun hrang hranga Burma Kuvarawa sumdawng thin te zinga a hotupa leh meizang hlaptu ber a nih thu te, tin man tuma Kum khat chuang zet an veh tawh thu te, he sumdawnna hi Mizoram atanga a thunun kual vel thu te, he dan lova sumdawnna ah hian midang eng emaw zat thawhpui a neih thu leh state danga a chet velna ah amah humhimtu tur mi challang tak tak thawhpui a neih thu te sawiin thuruk an dawn angin a zin vei vahna lamah Silchar Airport a October ni 15 2022 vawiin tlai lama An man thu Cachar Police ten an lo man thu hi an tarlang a, hei lo pawh hi tlem azawng tarlan belh an nei a, amaherawh chu a pawimawh lem tawh lo vangin kan rawn tar kan rawn sawi tel lo mai ang a. He thu hi ZPMPSC member Pu TB Silven chhunga chuan a hriat ve leh a Facebook a official Facebook page lamah heti hian a tarlang nghal a, Abua boss Musa man a ni. Vawiin tlaiah Abu Mazumdar-a boss nia sawi, Mizoram atanga operate thin nia puh Musa Ahmed Siddiqui, Nilam Bazar Karimganj mi chu Assam Police ten kum khat chuang an veh hnuah Silchar Airport-ah an man. Ka source in min hrilh danin kan Minister challang tak top Minister fanu nen an inhnim hnai niin a lang. A hmel hi hria kan lo awm mial em? Tu Minister fanu nena inhnim hnai nge? tiin Barak Bulletin source a rawn tar lang a. Zpm leader Pu Lalduhawma chuan Pu TBC Lalven chhunga post hi a lo hmuh ve leh a official Facebook page lamah share ve nghalin, He smuggler pa hian tunge Mizoram lamah a thawhpui tih hi kan Mizoram Police te hian chhui chhuak ve mawlh teh se, tiin Mizoram Police leh Pu Zoramthanga, Mizoram Chief Minister ni lai mek chu a tek zui ve nghal bawk a ni. Pu TB Silven chhunga'n ka source in min hrilh danin kan Minister challang tak Top Minister fanu nen an inhnim hnai niin a lang. A hmel hi hria kan lo awm mial em? Tu Minister fanu nena inhnim hnai nge? tia a zawhna hi thil pawimawh tak a ni a. Heng dan lova kan ram chhunga sumdawnna kalpuia Kan ram kut hnathawktute tharchhuah hralhna kawnga harsatna nasa tak siamsaktu, lo thurualpuitute zingah kan ram hruaitute chungchang a ri tel leh thin hi a pawi em em a, a hnam ang pawhin a mualpho thlak a, a ram ang pawhin a mualpho thlak a. Hei hi ram mipuiten kan ngaihven zui a, hetiang smuggler Dan lova sumdawngte lo thurualpui thin kan ram hruaitute zingah an lo awm tak tak a nih chuan he ram an hruaina atang hian na lua awm lova kan paihthlak nghal ngam a tha awm e. Tin, chu mai bakah zpm leader Pu Lalduhawma'n he smuggler pa hian tunge Mizoram lamah a thawhpui tih hi kan Mizoram Police te hian chhui chhuak ve mawlh teh se tia Mizoram Police leh Pu Zoramthanga, Mizoram Chief Minister ni lai mek a tek zui kha kan Chief Minister Pu Zoramthanga hian a ngaihven zui angem tih hi mipui ten i lo thlir teh ang.